June ni khat dar 12 leh chanve chhun dar 12 leh chanve a ni a, hei ruah hi vawiin lam chu zing atangin a la chawl lo viau mai a, tin lui hnar lam kan han hriat theih chin Marpara lam side ah te pawh ruah tui a la tla rengin an sawi a. Chung a hnar lam rawn kal tur avang chuan tihian tui hi la rawn pun leh deuh tura ngaih a ni a. Tukin zing lam dar hnih bawr chho te kha chuan tui hi kam tan tawhah a ni hriat a ni a, a kam tan hun chiah lai hi hriat a ni lo va. Zing lampang lawng thlunga ngaihven ho te pawh hianin lawng nawr thlak ngai hial khawp a. a lo kam tawh thu an sawi a ni. Tisawn sangha man thin chuan a an zawng chhang lak law tisawn saw ral khat atangin kan han thlir a tunah hian len an dawl char char mai a ni. Hei tunah hian lui kam hnaih mahsela awmna ko chin te san avangin tui khukhu hnai te ah khuan a rawn lang der tawh mai a, amaherawhchu. Hete ko la han san hlek a sang hlek a nih avang hian aaa tui kal hi tlem a a zawl leh a ko ah hi chuan a inthlau em em a ni umm chuan a tuipui hrim hrim lang thei hi han thlir hian a fai rul tawh mai a nimin anga hnawl han len vut vut te hnawl tam tham em em mai rawn kal a tawp hlei thei lo. Khatiang ang te kha vawiin hi chuan hei kan hmu ta lo viau a, hei hian awmzia neih chu tuilian hi a belh chhah nasa lutuk tawh lo a ni tih kha a ni. Hei kan hmu ang hian a ni a, tlema thing nawi leh eng emaw te te han len tel te chu a nei lo thei lo va, hnawl lian thama kha kan hmu tawh lo a ni. Tihian khawchin eh zirmite thu leh hla kan han thlirna atang chuan vawiin te hi chuan ruah hi ah 80 percent bawr vel a tlakna chance hi la awm hrim hrim a nih avang khan vawiin te hi chu kan la eh dawng mumal leh viau hian a rinawm a, chawhnu lam hian eng nge kan an dawn kan hre lo a, tunah hian dar 12 leh chanve eh a ni mek a, naktuk lam te hi chu eh ruah sur theihna chance a hniam leh viau tawh a ni. Heti hian a lui lampang che tla leh sangha man pawl te hi chu an awl lo viau mai a, ah khu khu laiah pawh khuan tuna camera in a ka tinna zawnah khuan Lawngleng pakhat a rawn chho a, khu pawh khu china kan hmuh sangha dawl chi tho kha a ni. Tihian lui kam nem daidul lai an rawn inkar chho a tihian tui khauh chakna rinchhan chungin thlang lamah tikhan an dawl thla leh thin a ni. Khu lawng kaina pawh lawng pawh rawn insawn chho thui viau tawh a ni. Aw tihian hmun pakhat kan han thlek a hei ah hnai viau mai khu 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 chu tui a ni mai ta a ni hei helai pawh kan hmu ang hian amaherawhchu chuan ko chho a nih vang hian ko sang chho a nih vang hian ah eng nge a rawn chak lutuk lo a ni a ral lehlam a mual plan zawk a saw. Tui lian han chakna tur laia chu a ni. Chaw ni china kan hmuh te kha ning ka hriat ni pawh saw eh let chho leh mek a ni. Aw hei helai forest kai thlang nimin tlai dar nga thlenga kan update na hmun kha a ni a helai hi tui Khauh em em na hmun lai kha a ni a, hei kawng chin a rawn helaia hmun phiah kung buk kan han tih lai pawh kha hei a len thlu tawh a niang, hei a rawn pun belh chhah hlek tih chu chiang reng mai a, lan danah hian saw tuipui hi kan hmuh angin eh hnawl leh ilo ang chi a hma awm vut vut ang chi kha. Awm loin a lang fai kuar tawh a. Hemi ni vang khan tui hi a rawn len belh lutuk lo, a len belhna a sang lutuk tawh lo a ni tih kha awlsam te a hriat theih dan a ni. Hei hnawl leh thing bung leh mau a hnawmhnawk a rawn len tam hi chuan lui kam a chin chin a sang a kha kha lui kam hmun te huan lo ram a han chim phak na a Thingbung leh maubung lo inchhek khawl te kha tikhan a lo len thla zel a lo la ve zel a kha kha tuilian a la kal lam zel ni tih kha a ti chiang em em mai a tunah hi chuanin eh tukin zing lamah a kam tia an han sawi thenkhat phei chuan an lawng thlun te pawh ah nawr thlak ngai khawp a an han sawi a kha kha khan Min chhan ta em em a ni. A chhan chu lui tui a lo kam ve hlek hian eh a lian leh hi a sak tawh thin a ni. E saw lai len saw saw eng nge ni saw thing thing tho nge ni aw a hmuh mai theih loh. Umm khi laiah khian lawng 2 3 vel a han lang phal lova phone atang Camera atang chuan len suah len dawl thin kha an awm mek a ni. Tunah hian ruah hi sur buan buan ni si lovin a la tla cherh cherh reng a ni. Hian nimin tlai dar nga aia len bel chhana kan chhui thin dawn a ni. Tilai hi ko a tuk a hei sang vek tawh a, helai te hi nimina nimina lungchim A lenna eng lo zawn kha a ni a, hei ti hian a la awm a, kawng kha a ni a. Helai vel hi nimin tlai dar nga vel a, a rawn eng lohna tin lai vel kha a ni hei. Helai chin hian a ko tawh a, a rawn lenna hi ko sang a nih vangin Aizawl thui chu ni se chu a piah deuh fe kha a lian ang a, tlem a ko a san hian eh a lenna hi a englo lutuk lo a ni, a chak mawh a ni. Tuilian in a chim hian mihring chenna mai ni loin ti hian kan hmanraw dah leh i lo ho neuh neuh te pawh hi han len tir leh han chim tir mai ui awm si ka ti hian tam tak hi a awm thin a, heng te hi hau tak senghawi hau tak em em buaithlak em em hi a ni a, han inchhiar hi chu a awlsam mai a, amaherawhchu inseng luh leh a kam hnuah hian hna hi a nasa em em a ni.